Awle, hmasa in thlirtute chivei ka buk leh vek cheu a, tuṭumah chuanin hei tunlai mi lar leh mi tam takin a an huat rawn ti ang chutih rualin mi tam takin a ka ṭan hle maw e, ka ṭan tu ka ni an tih kha a rawn ṭawng chhuak leh a ti mai ang Pathian thu ṭha tak tak mi tam takin A thu rawn sawi hi, a thil rawn sawi hi tha tak tak a tam tual tual mai. A rawn ti sup sup mai a ni a, chu chu kan thlir ho leh dawn a, kan riak leh dawn a ni a. Pi Dingpui hnam te a ni a, ani hi sawi tawh ang khanin mi tam takin an huat rawn a ni a, amaherawhchu mi tam takin a an tan bur kha a ni ve tlat a ni. Chuan tun tumah hian a thil rawn sawi chu eng nge ni chiah ka la en miah lo a, mi tam takin hei hi lo bih chiang teh, a rawn ti chhuak teh, rawn react teh tih ang chi te. Tam tak kha awm a chu chu kan thlir chiang leh dawn a ni. Engpawh ni se Pi Dingpui hnam te in enge a rawn sawi chiah a nih pawh hi nu huai sen tuk kan tih ang chi kha maw a ngaihdan a nih chuanin tumah hlauh nei lo ang chi kha ni ve tlat mai a ni. Chuvang chuanin enge a sawi chiah ngenna tam bawk a kan ngaithla nghal ang. Ule zing tha chi bai vek ule ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u hei tukin chu i englo ka channel min lo en sak ve chang chang i eng ang pawh lo sawi ila lo ngaithla ve ah char char thin te kha in za vai chungah lawm thu ka sawi tak meuh a ah tukin ah pawh hianin eng nge tawi te rawn in lan leh zuai ila ka tia ngaw rawh ni te hi rawn sa tha ve deuh dawnin ka hria ni ni sathian a nuam ka tia kan pause lawk saw lai saw kan ti eng leh dawn chhin. Tikhanin englo parda kha kan rawn ti eng leh parda inzar kha kan ti eng leh sauh a ni hi rawn sa se kan lo lang tha ve deuh ta. A chan chu hei facebook ah te pawh mihring kan lan thatna lai thla kan la a, kan lan chhiatna deuh chu kan post hreh ve thin a khatiang deuh khan hei a pawimawh ve tho nih chu lan that ve deuh hlek te pawh hi maw. Chuanin enge hei ih keimah hian chuan sawi chak hi ka ngah thin a sawi duh hi ka ngah thin a. Tun ang laiah pawh tawng thei sabawp kan chang ta sa sa a, ngawih reng te hi ka peih thin lo a. Aw Pi Dingpui hi enge kawm nuam tak a ni rinawm a, a tawng duh barh barh hle mai a, hetiang hi kawm an nuam duh a ni. Chutih rualin enge mi tam tak chuanin an ei lo mai thei maw a zep thu cheng lo a, Tuesday Nightmare Uma Pui te chungchangah pawh khan a rawn tawng chhuah atang khanin mi tam tak nutling nula A patling tam tak pawn a ni. A tawng thei zet zet sia kei chu ka haw tlat a ni. Titu kha tam tak hi a la nei ang tih kha a rin theih. Chutih rualin a sawi tawh ang khanin mi tam takin a thil sawi hi thil tha tak tak a tam tulh tulh mai. Kan rin aiin Pi Dingpui hi Pathian thu te hi a lo hre zek a ni. Rawn ti chiang teh rawn react teh a hmuhnawm alawm tiang chi kha tam tak awm avang khan kan thlir ho leng a. Amah hrim hrim hi sawi tawh ang khanin Enge hetah ri phawng phawng kan tih ang chi mahni rilru a awm pawh sawi hreh vak lo ah min an lo ei lo a nih pawn ah buai lo ang chi kha ka ngaihdan chu ka sawi tlang tur a ni ti pawp ang chi kha ni ve tlat mai a ni eng pawh ni se kan en Sa ka zel sawi ang. tawh ang khan kei chu ka thian kawmna ve ah hian ka ngai a, a hran pahin thian mumal hi ka nei lem lo a ih mahse min rawn thian duh nih chuan tu pawh lo leng se ih. A kum a thu leh khatiang a hmei a pa khan ka kawm hreh lo ka lo kawm ve vek mai zel ta tih tih hi ka paih em em a engpawh hi sawi se sawi tur hi ka lo hre em em zel a tin pakhatah chuan waste phaileng a piang sei lian ka nia inhriat angin waste phaileng hi chu veng tin khaw tinah hianin tawng duh pawl hi kan ni ve thin hrim hrim a tih tih te hi kan duh a kan mizia hi a inang deuh. ve tlangpui thin a zep miah lovah hi chuan chuanin ih ka ti ve mai mai thin a hei video te chi hrang hrang kan en thin a ah news te leh thil a lo thleng zoram khawvela thil lo thleng hi chu a ngil khawr ber thlengin thil hi kan hre chho ve zel thin a ah chutah chuanin a tu emawni ka tih chhan vang ni lovin ih rethei te pawh va hmuh sit vang ni lovin leh eng emaw tiangah te hian ka rilru ngaihtuahna lo awm thin hi chu i chhungkaw thla bal deuh mai te ah harsa deuh mai te ih harsa deuh han tih ah khanin eng nge in leh lo thla bal deuh te pawh aniang chu ah pa mipa pachang awm theuh thuau ang chi te khang ang te pawh kha hei kan lo hmu ve tawh thin a tiangah chuanin ah eng nge tih hei a tumah tih chhan ni lovin ka rilru leh ngaihtuahna a nih chu leh sum leh pai chungchangah te pawh hei ih bank account ah te pawh ah eng emawni damloh nikhua a han in Enkawlna tur ang chi a sum singhnih khat ang pawh nei thak lova a awm ang chi te pawh awm thei a ni a. Khang zawng zawng te pawh kha hei harsatna chu inchen lova kan nei lo thei a, keini te pawh nei lo tak takin kan lo awm tawh thin a. Marawh chu ih kan eizawnna te, kan sum hmuh dan te ah. Kha kha a inang lo va, entir nana mipa kan nih chuan eng pawh kan ti thei a, thing te pawh kan pu thei a, thing te pawh kan kit thei a, lo vat te lo eng nge khatiang khan a nasa lehzual hna rum ka ti mai ih cement chaw te helper ang te pawn maw tikhan ih sum kha thawh chhuah dan kha a awm a, tin hmeichhia kan ni nih pawn ih. Thawh tur a tam lutuk a tunlaiah hianin second hand zawrh hlawh mai mai te leh kuhva chep te siam te tih te rawra chhut tih te maw hna hi a tam lutuk a nih chu chuan ahh khaw chhungah ro ro pawh thenawm khawveng angah te pawh mi hausa tam tak an lo awm ve a chungte chu inchhung enkawl tu nei lo te ah hmun phiah inchhung chet te kha ngah pawh khan sum hlawh chhuahna kha a tam a nih chu. Chutia ang reng chung si a hei pawisa nei lo lutuk mai a mi pawisa te kan ba te kan pe thei lo te leh ah ih mi mi thil kan dil reng te hei ih khawi min lo pe teh ka nei lo lutuk tih ang reng te hi ih awm ve a ni chu maw chung te chu hei tunah han ka rawn sawi leh duah duh nih chu. Nia kha tuna a rawn sawi ah pawh khanin a sawi zawng zawngah khan thil tha maw hmasawnna tura lo thal chhuak duh tu tan chuanin ah dah thal chhuah tur maw entawn tur khalai lak chhuah lai tur ang kha chu a awm ve thluah mai a ni kha khan hriat a pawimawh a a sawi ang khan hna tama thawh hreh nei lo tan chuanin sum hmuhna tam tak a awm a ni amaherawh chu khang pawh ti duh lo ti zak te kha tunlai thalai tam tak hi a ni tawh tlat mai a ni chuvang chuanin. Tuna rawn sawi ah te pawh khan amah Pidingpui hnam te ka ngai a ni ka chu ka hua a ni. A tawng thei zit zet sia tih hrim hrim avanga thusawi zawng zawng a maw amah huat a huat maw a thil sawi eng pawh kha huat a lo chan tawp ang te kha thil tha ber pawh a ni lo tih hi kan hriat a pawimawh a, tu pawn thu a rawn sawi se. Engtin a tha lai tak a rawn sawi a kha tu pawn rawn sawi rawh se kan lo la chhuak anga kan lo Hmang nghal mai tur a ni. Chutiang ni lova amah pi Dingpui hnamte huat hrim hrim avanga kan sawisel nghal emaw a video hrim hrim ka en peih lo kan tih nghal kha chuanin ka thil zawng zawng kha a dik bik chuang lo a ni khatiang rilru put kha tih kha ka rawn sawi a ni. Engpawh ni se umm kan ngaithla zel ang a tuna a sawi chinah pawh khanin tam tak chuanin aaa a tawng thei lutuk ringawt pawh hi ka lu te hei an ti leh hrim hrim ang engpawh ni se. Kan en zel ang. Sawtah i chhim lampangah hei i video pakhat kha ka hmu a nih chu kha kha an inchhung kha hei mau kha mau in vek a ni ta a tla hawlh nasa em em a a chhe em em mai a chuan a rawn sawi khawngaih thlak awm em em mai a khawngaih thlak awm deuh khan a rawn sawi a video la tu khan chuanin inchhung kha a rawn ti lang a pa ber kha pachang kha thalai kum 30 pawh la ni dawn a mi tih tur pachang kha. Blanket inkhuh khan a lo mu zuar mai nih chu maw, a that chhiat vang a in kha thla bal a nih chu. Kha te kha kei chu ka vei lutuk a nih chu, pachang dam lai reng mu char char hi ka ngei thei lo lutuk a nih chu maw. Chuanin ih hei kei chu ka ti mai a, kan pa hi inah awm hman lo a rawn a rawn chhu ṭi pawhin thawh tur a hre leh lutuk a, eh ka ka nu pawn a ti ṭhin a phailengah ka nu khuanin kan zu kal chang hianin awi a ven a rawn kal tawh chuanin A ti thin a, huan kil zawng zawng hi lut a, huan sam sak a ngai em tih te in hnuaiah eng nge ka nu in mamawh a neih maw ka nu te chu hmeithai pasal sun mipa tel lo a awm tawh tar an nia tih tur khu tam em em a vawk chaw vawk in han tih fai ringawt ang te. Leh ah engkim mai kha a tam a ni chu khang kha mipa hna kha ih eng nge kan pa chu kan kal khat em em a kan kal chhunah pawh sawi ngai loh in a tih sak zung zung thin a ni khang ang te kha ih kei chu vawiin nia ka rilru ah a lang a chei tha thil tha hria a ti si lo chu tan sual tih ang deuh khan thil tha zawk te pawh hi ka hriat chu sawi ve zung zung hi ka duh thin a ah tun ang laiah thalai hna nei lo thawh tur nei lo te pawh an awm a mi teima hi chu an ding chhuak zel maw umm. Chuan an teimah a, an hlawhtling a, ih ertu an nei thin a, sawi chhetu an nei thin a, tu tun deuh hman deuh te pawh khan eng nge mipa thalai tlangval company vela awm hausa deuh mai kha te pawh sawi chhiatna leh fakna chu ti khati a tam kha maw. Chuvang chuan kei chu teimak hi a hlu ka tia ih hlawhtlinna rah a ni ta. Ah chutiang bawk chuan kei chu ih ka pasal fanau te pawh fak an ngaih chuan ka fak hreh chuang lo ta tin kan teimakna kawng erawh chu a in ang vek lo ta chu chu. Nia tuna rawn sawi te pawh kha lo thal chhuak tur lo thal chhuak duh tan maw lo entawn a a sawi tha hle mai ti duh tan chuanin lo lak chhuah tur lo thur lo thur chhuah tur point tha tak tak kha a awm leh thluah mai a ni. Teima teima te chu an hlawhchham lo a, hlawhchham pawh ni se an hlawhtlin hma zawng chu an bei thin a ni. Chuvang chuan i tuna Pi Dingpuiin a rawn sawi ang khanin mi tam tak maw entawn tur te a thil rawn sawi te pawh khanin a ni ang chu. Enge e khaia ka rin a lo ang lo hle mai Pi Dingpuii hi rin aiin a thil rawn sawi te hi kan bel chiang a kan ngaithla chiang a dik deuh deuh a lo tam hle mai tih kha tam tak an awm a chuvanga hei pawh hi a ngenna tam tak rawn lut kha a ni a chuan tunah khan kan ngaithla chiang a a lo ni tak tak hle mai Pi Dingpuii hi rin ai tak chuanin enge tam tak chuan an ngaih ang hmm kei pawn ka ṭan vek chuang lo a ni amaherawh chu a thenkhatah hi chuanin thu tha pui pui thil tha tak tak hi a rawn sawi ve reng mai tih kha a lang chiang a ni. Chuvang chuanin kan duhna laiah maw kan entawn a, a tha zawnga khatianga a thil rawn sawi te pawh a tha lai kan lo lak nalh mai kha. Umm kha kha mipa ngai tih dan a ni thin a ni. Engpawh ni se kan en A zel hai ang. chhuak thiam finna hi pawimawh ve leh bawk a, umm chutiang chu ni ta. Khatiang ang chhungkaw thla bal lutuk mai kan tih ang maw? Ah mahni chhuat te pawh ah an inbul lawk an kawm thlang lawkah khan mau a tam tehlul nen hei ah September, October, November, December hemi chhung zawng hian mau hi han la ila a nget lo a nih chu maw? Kei chu mau pawh ka la thiam a ka chik thiam tho a tul a nih chuan maw? Kha kha chhungkaw pa ber khan mu mai mai lo khanin ka rilruah a lo awm a ka comment ve chuang lo ta comment kha ka en ve nual a ka rilruah khan a lo awm awi chu pa mai mai chu a mu hlun leh ta nghal a ih zing khawvar hma khan tho sela mau kha chik sela a chhuat dap thla bal te kha chu ih tih tih siam that ve mai tur tihna rilru kha ka lo nei anih chu ka sual in ti leh viau em le eng pawh chu ni sela kha kha ni ta tun ang laiah hian ih keimah ah chuan party politics te ang te pawh kha ah mi tam tak keimah thuthlungpui kan ti dawn nge pawl chhuak ve tawh te zingah khan hnualsuatna party politics kalsan tura tihna kha a tam a mi tam takin an sawi a keimah chuanin a lo thei ve tawh si lo avangin ih kan ram hi kan hmangaih a nih chuanin ah khawi party emaw ni tal kan zawm hi tha ka ti tih kha ka lo sawi ve tawh thin a a chhan chu ah tunah rih chuan India rama kan awm chhung hi chuan ti mai ang a tawi zawngin maw India rama kan awm chhung hi chuanin. Ih kohhran kha ti laia kohhran upa emaw pastor emaw ni khanin ram ah ro a rawn rel tak tak dawn lo a ram roreltute chu chief minister te mla te ah village council kan tih te local council te khang kha an rawn ni dawn a chuvang chuanin ih khang ho kha koh entir nan K G P hruaitute yma te pawh an ni dawn lo thuneihna tam tak nei mahsela kan ram. Roreltu tur atanah chuan politician te tho an ni leh dawn a, chuvang chuanin ih hei keimahni veng tuna kan awmna Thuampuiah pawh hianin hei ahh V C ni lo maw L C Local Council an rawn inthlang leh dawn ta, chutah chuan mi tha te kha lo vote vek se ka duh a. Ih, keimahni hei kei chu ka awmna party bjp ah khan candidate kan nei ve lo va, an rawn leng lut te pawh an awm ve nual a, ih tunge tlangval fel deuh mai bright deuh mai kha a rawn leng a, ih kan lehkhabu dah kha a en kual a chuan a ti ti a, a thusawi atang khan a bright ka ti a ni, chuvang chuanin hepa hi chuan ram hmasawnna thil a ngaihtuah chhuak thiam dawn hle mai, ih. Enge khawtlangah pawh veng chhungah pawn ni sela ih ka tia amah kha thlalak kha hei a rawn tel ve ta kan inah khan maw min pek zingah khan a hranpa khan lehkha te reuh te kha min rawn pe ta chu chu umm lian hming thangah niin ka hria tlangval ih congress a ni ta hei ih party inbeihna angah te chuan congress te bjp te chu an insawi chhiat sak tawn a khang kha a ni ta marawh chu hetiang lc te vc angah te hi chuan mi tha kan hriat a pawimawh. Kum upa tawh deuh, pitar putar ti mai ang, ka ka tawng lo ngai haw lo se ka ti awmzia chu kum sawmnga chung lam ti teh ang aw. Khang tia ang khanin eng nge thalai te harsatna te naupang tunlai nun hi an rawn hrethiam pha tak tak lo va. Nia khami ah pawh khanin eng nge eng emaw chenah chuanin tam tak chuanin an ei lo leh viau dawn a ni tih kha chiang reng a chutih rualin a rawn sawi ah khan dik ka tih ve deuh lai chu ah tuna ka video rawn siam hi ni a lakah chuan pi dingpui ah tan vang hrim hrim te khatiang lampang kha ni miah lo a ni ah tam takin a amah hrim hrim ah an huat bur maw kei chu amah hi ka ten a ni ka ei lo a ni an tih bur kha a thil sawi zawng zawng ah hianin thil tha lo emaw huatna tur a awm vek bik lo a ni tih lai kha ka rawn tihchhuah chhan chu a ni a chu chu tuna rawn sawi ah pawh khan Hei tam tak chu mnf lo chu ka vote dawn lo tih te, Congress lo chu kei chu ka vote lo ang a ti bur ang chi. A mihringah pawh engang nungchang nge engang mizia nge an neih a teimah em, a ram khawtlang a hmangaih reng em tih pawh en lem lo a, a party ang zawnga Nghet bur hi tam tak an awm ve tlat a ni. Amaherawhchu chu tuna rawn sawi ang khan anmahni eng ang mi zia nge an neih tih te, ram an hmangaih em? Anmahniah eng ang nungchang nge an lo neih tawh tih te, an hun kal tawh te eng nge a lo nih chiah tih thleng khanin tun angah chuan in en let te, inzir chian te hi pawimawh a ni. Congress ruh tak ka nih vang khan Congress lo chu ka vote lo ang tih bur ringawt pawh kha tun ang generation ah chuan a chi ber tawh lo a ni. Chuvang chuanin khang lai te pawh kha lo thal duh tan chuan maw Pi Dingpui sawi atang khanin A var uar ve thei tho a ni tih kha umm ka rawn sawi leh lawk a ni. Chuvang chuan engkim hrethiam phachin maw kum sawm li hnuai lampang ti teh ang, sawmhnih atanga sawmli inkar thalai mithiam mifing ni bawk si te khang ho kha an awm a nih chuan eng party pawh ni se ih lo vote ula ka duh kan hma lawkah hian inthlan a awm dawn a, kei hi West Phailengah vote ka la nei a ka la tan first lo va. Chu chu keini te pawh hi kan kal mai thei a, kan kal a nih chuan ka thianpa pawh kha in candidate an tia Thanpuia ka thianpa ti mai ila inkawm em em chu kan ni lo ta, naupan laia school kal ho ve kan ni ta ih chung tiang tha lai te hian kei chu ka rilrun luah em em a, ah ram rorelna hi a fawng chelh tu te zingah hian a tam zawk hi tha lai hi rawn ni tawh sela tha lai nun hrethiam pha khawvel thiamna leh finna hmu thiam pha khang tiang te khanin ram rorelna fawng hi rawn vuan se chumi nih piah lamah chuan. Pathian hre miah lo hian awm ve a, en reng reng pawh a, hei chu a tawngtai thin a ni maw, hei chuan Pathian a hre riau a ni maw tih hi an awm ve hrim hrim a, khang te kha chu mihringin kan thliar hrang thiam ve turah te pawh ka ngai a. Ni tawi te rawn chhuak a, ni chhuak lawmin ti mai ang, ah ni kha kan va Pathian e tihna ni lovin maw, kan in te hi a thim ve a, ni te hmu tam ve lo va. Chuvang chuan kha te kha ka rawn sawi duh a, bakah ka rawn inlan zuai duhna chhan chu Ka channel min lo ngaihhlut sak a, min lo en thin te kha ang chungah khan ka lawm em em a, tukin zingah hian ka thinlung tak zetin lawm thu ka sawi a, ih eng nge inchungah ka lawm hle a ni tih kha kan sawi nawn leh hram duh a ni, min lo en chhunzawm zel ula, keimah hian sawi duh leh sawi chak hi chu a tam thin a, mahse Lalpan a tawk e tih a break chin hi a nei aniang, a chang chuan ka video siam te hi minute sawm chuang te minute nga te tih a nih tawh hnuah pawh hian ih off daih te delete leh hi ka ngah ve tawh zeuh zeuh a ni tun angah hian ka en nawn ve leh thin a ni chuvang chuanin engpawh ni sela umm i ngaithla tu te zawng zawng in zavai. Nia, Pi Dingpui hnam te hi sawi tawh ang khanin tawng duh bawrh bawrh ve khawp mai a, Umapui Tuesday Nightmare te pawh kha A ngaihdan a nih loh chiah kha chuan a rawn tawngkhum chiah chiah mai kha a ni. Khatiang kha a ni a, a rilru a awm sawi chhuak ngam ang chi kha a ni a. Heng hi lehlam zawng tak chuanin thatna riau hi an nei tlat a ni. Hei tam tak chu an rilru a awm pawn sawi chhuak ngam lo a, amaherawh chu tu tu te emaw bulah erawh chuanin mi rel nan te khatiang ang chi a tha lo zawng hring hring chhuak thei ang kha An che chhuak leh tlat thin a ni. Chuvang chuanin rilrua awm te pawh hi sawi chhuah ngam te pawh hi thatna hi a awm a, amaherawh chu kha khan thil tha zawng zawng a hring chhuak chuang lo a. Engpawh ni se tuna a video kan en a rawn sawi thenkhat te han ngaihthlak kha chuanin thil tha tak tak a thil sawiah khan inphum rawh awm teuh mai a. Pi Dingpui hrim hrim ka support vang pawh ni lovin a thil sawi thenkhat kha chu kan la chhuk anga kan zawm nawlh teh ang tih tih theih tur ang chi te kha chu tam tak a awm a ni tih kha a lang reng a ni. Ah tam takin rawn ti chhuak teh rawn en chiang teh a thil sawi hi Pi Dingpui ang lo hle mai a thil thil tha leh zawm tlak tak tak a awm ve teuh mai. A rawn tih sup sup avang khanin kan han ti chhuak a ka han react kha a ni a tunah kha kan han ngaithla a tikhan. Ah thil hrang tak tak te pawn a rawn sawi chhuak a ni tikhan mi tam tak maw amah hawtu tena an hmuh dan te ah an ei loh zia te pawh a hei miah lo a ni. Amaherawh chu khatiang chung chung pawh khan rawn ri bawrh bawrh thei a, a rawn tawng chhuak zeih zeih mai a ni. Chumi lai te pawh chu maw a chhel ru riau tih theihna lai te pawh kha a awm ve tlat mai a ni. Engpawh ni se hetiang ang ah nu huaisen kan ti dawn nge nu danglam bik ang hi Mizoram chhungah hianin tam tak hi la inphum ruk ka ring a, khangte pawh khanin social media kal tlangin thawm rawn nei zel teh u. A hmuhnawm a, mi tam takina an youtube te pawh mi tam takina an en chak chhan te, an ngaihven chhan te maw? Kei chu youtube hi en tur mumal pawh ka hre lo a, boring em mai ti tam tak pawh khanin eh Tuesday Nightmare leh chumi chu an in chhang mek a, a hmuhnawm thei khawp mai tih ang chi te tam tak khan awm ve tlat a ni. Chuvang chuan Pi Dingpui te ang te hetah ah tu tu te emaw ni nu huaisen kan tih tam tak te pawh a ni. Khang ang chi te ang kha Mizorama ah nu tam tak nutling zingah hianin inphum ru kha tam tak in awm ngei pawh ka la ring a ni. Chuvang chuanin. Khang khan social media te rawn hmang tang rawn hmang tangkai ula, ram tan thil tha zawk sawi chhuah si loh marawh chu inrilrua awm te pawh kha awm thei tlat a ni. A khang te pawh kha lo hriat thar a, a tha zawnga hma kan sawn zel kha pawimawh. Engpawh ni se tuna Pi Dingpui hnam te ina thil rawn sawi kha enge in hmuh dan tawng thei zet zawt em mai in lo ti leh nge a sawi tha hle mai ka rin ka rin ang a lo ni miah loh mai in lo ti tih lai te pawh kha comment lamah khanin in lo thai lang ve leh dawn nia.